Voin chu Sawhthing le sati kan bol don ani tui deuh bol kan tumanga hi ka Sawhthing hi tireu ten nia hi a tha kan siam to na kha kan met fai anga tui te win kan bol don ani Sawhthing le sati rep kan bol don ani a tui thei lu tu kan ni chen me siamo hi rep teng trong ani a min dewin kan chhumanga tui te win kan bolang kan Sawhthing bol tur chu kan lo met thiang lima kan lo sil fai tavar hi raindara kan her don ani kan her dipang marcha chi hring kan telanga kan lo her tel don ani kan lo her dip ta ting le kan Sarep bol pol tur po kan han chhum min ta a Sawhthing le sati rep chu kan lo bol to anga hi ni a e bu kha ka lo soi theng hil bu khatlem ka telani bu khamo lai nem lum thar kha ka tela Sawhthing kan thak to a chuan sati rep kan lo thak le anga kan sati hi sati tui tak ani top mai ni Sarep tui chi bak khana soi theilo chuan Sarep tui chi sati rep tui chi khan top mai ni chuan hei saum thar lim a voi khat kan man na kan telanga chuan soda kan lo tel le anga chuan chi kan tel le ang a marcha te hei sabol ang chi te kan bol don re reng chuan asa thil sa tui sa kha kan lei don ni hei kan chhum na tui kha nia kan bol don na wang na tui ka om tir ta asavar kan leyang ari matang ringot pana tui khop mai choi hi ti tui velu to ka mo tiang bol hi chuan hei enge tuilum leya khatia bol mai po kha a theita a I chuan in tuilum kan lei lo chuan tui vot po kha gas vela han chuana chaw khanin a om vele a ti vele theita ni ei ti hianin kan chuang ta asa kha enge sa le soda kha ein mix that thin ani tihan bu chuma kha cho chuma kha anem kan sim lewang anem turania chuti chuanin enge alo chiar ta I sobol re reng chu a chiar lo chu a e nuam lo ni tin a tui tur tak pone tui thei lo wa an chiara an tui ton thok mai Sawhthing le sati bol chu naw nute tui kham lo tan po hianin nute tang du em a kan han chok a chiar tha to kho maya I atok chaw ni anal han maya ari ma tui kho mai Sawhthing le Sarep sati rep bol chu choi he ti tui ve mema sa tui hang sa han chuma han eingek le a tui hang han ho vak kha ni lova
zon thum te bi pi sang te tan po khanin a el la om em pon ka ring lo a tui khop mai ka chonel te min lo hlut sak tu te chunga lom thu ka soya a tru la piang te ka ta na poimo te min lo pe thina like te subscribe te all bell te min lo pe thina view te kalom em ani ton a hian sati le Sawhthing bol hi kan ron lan tira tui em ani nang ni po in tui deuhin in lo bol ve don ya ka Vawksa fry kan ilang ve mai nge hi at ei nuam ver tura ka ngayon ka siyama sil na tui ani ha a sil na tui ba ki chu tui kan lei lo ti khan kan chok chho se langa tui lo kam se langa kan na tilang se lang ka boy deu hle ka a cho chho lai te kan lan tir lo tu na chuan an mi to ni